Thlirtute in zaiin chibai leh vek ule. Tun tum kan video ah chuan Zoram Medical College ZMC hnuaia hnaruak awm te, hna dil theih te bihchianna kan nei leh dawn a ni. Tun tuma ZMC hnuaia hnaruak te hi a nghet, regular basis, an ni dawn a, post ruak te han en ho ila. Pakhatnaah chuanin Dispatch Rider post pakhat a ruak a, Trained Social Worker post pakhat, Laboratory Technician post pahnih, Prosthetic and Orthotic Technician post pakhat, Physiotherapist post pahnih, Occupational Therapist post pahnih, Dialysis Technologist post pahnih te a ruak a. Post ruak zawng zawng hi a vaiin post 11 a ni. Hlawh chungchang han en leh ila, Dispatch Rider hianin pay level two an hlawh dawn a, chu chu cheng 19,900 atanga 63,200 inkar a ni dawn a. Trained Social Worker, pay level seven, 4400 atanga 14,204 inkar an hlawh dawn a. Laboratory Technician, pay level six a ni a, 3500 atanga 11,400 inkar an hlawh dawn a ni. Prosthetic and Orthotic Technician, pay level five a ni a, cheng 29,200 atanga 9300 inkar an la dawn a ni. Physiotherapist, pay level seven, 4400 atanga 14,204 inkar an hlawh dawn a. Occupational Therapist pawh hianin pay level seven an la dawn a. Dialysis Technologist, pay level seven, 4400 atanga 14,204 inkar an hlawh dawn a ni. Dil tura thiamna neih ngaite han en leh ila, Dispatch Rider, Dispatch Rider dil tur chuanin Class ten pass nih a ngai a, tin Two Wheeler Driving Licence kha neih a ngai bawk a. Chu bakah chuanin Computer Certificate kan neih a ngai a, Mizo Language Middle School Standard chin tal kha kan thiam a ngai bawk a ni. Trained Social Workers dil tur chuanin Master Degree in Social Work, Master Degree ah khanin Social Work subject kan lak a ngai a, tin Computer Certificate leh Mizo Language kha Middle School Standard chin tal kan thiam a ngai bawk a ni. Laboratory Technician dil tur chuanin Class 12 Science kan lak a ngai a, chutah chuanin Bio leh Chemistry kan lak tel a ngai a ni. Chu bakah chuanin two years a diploma in Medical Laboratory Technology khami kha kan zo tur a ni bawk a ni. Computer Certificate kan nei anga Mizo Language Middle School Standard chin tal kha kan thiam tel tur a ni bawk a ni. Prosthetic and Orthotic Technician khami hna dil tur chuanin Class 12 Science, Maths, Physics leh Bio kan lak tel a ngai a. Chu bakah chuan kum hnih leh chanve diplopma in Prosthetic and Orthotic Engineering kha khami course kha kan zo tur a ni bawk a ni. Computer Certificate leh Mizo Language Middle School Standard chin tal kha kan thiam a ngai bawk a ni. Physiotherapist dil tur chuanin Class 12 Science khami kha kan lak a ngai a, chu bakah chuanin Physiotherapy lampang kha kum li training, kum li course kan zir zawh a ngai bawk a ni. Computer Certificate leh Mizo Language kha kan thiam tel ngei ngei a ngai bawk a ni. Occupational Therapist dil tur chuanin Class 12 Science nih a ngai a, tin two years diplopma course in Occupational Therapy khami course kha kan zo tur a ni bawk a ni. Computer Certificate kan nei a ngai a, tin Mizo Language Middle School Standard chin tal kha kan thiam tel a ngai bawk a ni. Dialysis Technologist dil tur chuanin BSc leh a chin chung lam tan khanin a dil theih dawn a, Tin, a renal dialysis technology lampang kha, khami lampang course kha kan zir, kan thiam, certificate kha kan neih a ngai bawk a ni. Computer certificate compulsory a ni a, tin Mizo language middle school standard chin tal kha kan thiam a ngai bawk a ni. Hna diltu chu kum 18 atanga 35 inkar an nih a ngai a, keini Mizo STSC te tan chuanin kum 40 thlengin an dil thei a ni. Hna dil dan tur, apply dan tur han en leh ila, online atanga hna hi dil tur a ni dawn a, tuna kan han sawi tak zawng zawng kha online atanga dil vek tur a ni a, ZMC official website ah khanin zmc dot edu dot in khami ah khanin online atangin apply tur a ni. Direct apply link khami tuna kan han sawi zawh tak a kha hemi video description ah hianin ka dah a, Kan lo en chiang dawn nia. Last date of application hi Last date of form submission online atanga form submit hun hnung ber hi April ni 29 a ni dawn a ni. Thla leh April ni 29 last date a nih chu. Application fee hi keini ST, SC te tan cheng 150 a ni dawn a, General tan chuanin cheng 200 a ni dawn a ni. Application fee pek chungchang hi han sawi leh ta ila, application fee cheng 150 kan tih kha admit card a chhuah hunah admit card kan lam rualin office ah khanin pek tur a ni. Kha kha hriat tur a ni a, online a kan application kan tih rual khan pek tur a ni lo va ni. Written exam leh personal interview a hun leh hmun te chu ZMC website ah khanin chiang zawkin an rawn tarlang leh dawn a ni. Hnaruak chungchangah leh hna dil dan chungchangah harsatna emaw, hriatthiam loh emaw kan nei nih chuanin ZMC official website nichina kan han sawi tak zmc dot edu dot in ah khan kan va visit thei a, kan va en thei a. Tin, an email recruitment at zmc dot edu dot in ah khanin engtik lai pawn kan zawt fiah thei reng bawk a ni.